Rosgula kan siam don ani bong te liter khat nya ta ti chiat nan nimbu kan manganga nimbu tu yi kan soranga mi kan leilu don ani gesa kan chuanganga ti han dim te in kan holanga mi hi chuan ri ve deuh hlek anga le bong te hi ron so chua ve kha ngai ni ti khon lo chi tan ta ti khon lo om ta kan suan to anga gas kan ofang ti chuan hi kan thli thloranga puan em thiang hlimin kan dai dananga tiana tui kan thli chuak don ani tui kan thli chuak nuwa khan tui vut kan lei le anga ti chuan hi kan han sor fu deuh hlek anga minute som panga vel kan khai thli thlor don ani chumi chung chuan thum na tur chini tui kan lo siam anga chini kg chan ve ya tui liter chan ve kan han le anga hi kan han chuang deuh chor chor don ani hi bong te khal kha lo ni ta a tui zong zong kha in thli thlor zo vek to ti han kan le chuak anga kan met to don hemi me hi poimo em em a he ti hian me tur ani a ama phut deuh dur kha dip deuhin kan hmetanga kan hme that chuan kan rosgula siam po kha dik thei don ni hi uluk deuh hme nga ya kan hme that lo chuan a khi te kha omanga chuan huna kha na ke theya ti han kan lo hme du tok to a ti han te tak te in kan siam don ani ti han kan shwal mu manga hi po hi uluk nga em em a tuan chini chuan a khan elai chi kan tel anga hi heti rim tui na tur tui kha lo so to bor bor ten amal te in kan thlak don ani dim te in uluk deuhin kan thlak anga hi ti han kan chuang deuh char charanga minute som panga vel kan chhum don nia ti kwana so bor bor a in chuan rei that chuan ama te hi da lo eng ve deuh ta ka chu tiang atle ma lo en ve deuh hlek khuna chuanin kan chuan to mai don ani ti kwan kan lo du tok ta a tan kan han la chuak le a
tiang mi lo ni ta a kan han atui kan han sora ko anem them em ma chung te thop them em ne tui don khop mai thian kan da yang a i the lo ni to mai don ne lo siam ve don ne